Awle, tun tumah chuan pasal tha Pu Rohmingliana Cherhlun Hnahthial District ka kawmna kan rawn dah chhuak leh dawn ta a ni. Ni hi Cherhlunah chuanin pasal tha ber mai an sawi sak a, tam ber a hun lai avang lai ni chuan a ni. Tunah thlirin i lo ngaithla ang u. Tichuan a hmasa in Pu Hming thlahtute atanga min han hrilh hmasa ta che. Sanghnihna leh dar awi. Aw tichuanin unau inzah tengin ni. Pariat kan nia. Umm tichuan nia tunhma in hun lai khanin sa kha inzah ngei lo kah tawh vaiin i la hre thei e. Aw a chiah chiah hi ka hre lo a. Za 50 hian a sual lo vang ka sa thah zat hi. E kap tam tawh hle mai. Ui nena ram vak chi ngei ni ui tel lovin. Ui vei khat mah ka la hruai lo ua eng ka vak ve tawp zel. Umm chuti chu ui hruai lo phei chuan hei kap tam khawp mai a ngei khua leh tui te pawhin lasi zawl ah te pawh hian an lo ngai hial lo che maw. A. Lasi chu ka la zawl hauh lo mai. Lasi zawl ah ten mi an sawi ve pa fiamthu te pawh aniang. Kan nu te pawh hian lo ti thin a. Tihian lasi in pa hian a zawl aniang. Sa hi a vah hian a kap zel sia an ti a. Mahse lasi chu ka zawl hauh lo mai a. E a awl ve khawp ang tawh ka thei viau si kha chuan maw. Khatiang a han inpuh mai te pawh kha. Tichuan i saka hmasak ber te pawh kha hriat a chak awm khawp mai a, eng sang nge? Ka saka hmasak ber hi sakhi la zen zawn hi ka kap a, ka kah nia chuanin saza an kap a min min sawm a, a ka duh tawh lo sakhi ka kap ve tawh lo ka ti a. Aw a lo nih chu. Tichuan a nih leh kar khatah hianin nia ni sarih awm a. Tho tan tho leh khati ang ah khanin eng nge ni ram vahna han la ram vah ni han lak bik riau han kah ngei ngei ni ang te pawh hi nei tawh ni te pawh kan lo hre thawi deuh a. A kar lak khi kar lak ah hian ka vah loh na chhan chu naupang te te ram vak an awm thin avang hian ih sabbath te kan lo hmang bawk a chuvang chuanin sunday ah hianin. Ka vak thin a, mi naupang vah loh ni hian chang thian ka hruai hian ka thian hruai te hi ah Rosanga phei chu lo haw rawh sakhi ka kap anga a puah kal rawh ka tia a nu an nuin a rawk rawk chu hian chutiang ti suh kal lo mai rawh se in tawng ta hawlh lutuk a ti aw tapchhak tawng te chu sign a hre lo hrim hrim ka ti ka hruai a ka kap a ka puak tir nghe a pa pu pu Chuti chu u hil te hi thian nge sahan ram vah dawn a sa lo zawrh lawk ang te pawh hi nei hial lo maw ka ti ang te kha. Sa hi a fiamthu te pawh aniang chu lo zawrh lawk te chingah Ka hawn hlauh hian mi hi nuih a za zawk a, in mi na zuar lawk a kha i lo hawn leh tho se te hi min tia a, malsawmna ka dawng a hei a tawng vang pawh a ni lo, ka van nei ve a nih hi Pathian zarah ka ti a. Thenkhat chuan khatiang a lo ti a, malsawm lo angah khan an lo ngai deuh mahse in nu leh nangmah inkarah kha chuanin tawng malsawm loh kha a awm lo va, a hrechiang hle che a, i lo kap zel mai tihna a ni maw? A, ka pa thian hianin Basa Zau hianin a, tiang sa hianin engmah hi a hre lo. Kei pawh ka naupa chungin sa ka kap ve dawn, ka thian te nang kap a, mi chan tir si lo ka kap ve dawn hian naupuan a chhuak phei a, a kap hmiah a, Basa Zau kha amah khi a ti vel lutuk, sakhi kha kap ve hmiah. Chuvang chuanin a tawng engemaw hi chu a awm lem lo nia. Umm a lo nih dawn chu. Tah chuan a nih leh hi mi tam tak ka kawm chuan mang nung ka nei sa ka kah dawn hi ka mu mang a tha thei khawp mai a han tih ang chi te pawh hi ka lo tum nual tawh nge nangmah kha lampang kha lo ni ve thin em. Ka mangah hianin chutiang tur chuan vawi khat kha chu mithi hi ka lo hmu a chuan ka mithi hmuh kha a lu a mut dan zawng pawh chhuk zawng hian a lo hmu maw kha kha mi mu kha a tuk zingah khanin sawi lem lo ang ka chhuak ta a ka kap a sakhi he hetah sai kah kamah hian a chal. Keimahin ka paw haw a Sunday ah bawk ani chu pawh chu sial hma tlan hi ka kap a. Chu lo a chu nge ni a mang nung lo zawng thil dang ang dang lah ah khan a awm ve thin em? Aw a mang nung lo si ni lo hrilh tu ka ti mai a kawng bak hi kan inchhung a luh chuanin a ngei ngei ah hian kan dah a ramvah hian kan chuh vat a ka ramvak a ka hawn ve a malsawmna ka dawng a thian zarah bak khan min lo hrilh lawk a eng chu inchhungah te hian a lo lut a maw tiang A tu ke i ramvah chin i hlawhtling zel aw ka hlawhtling ve tlat zel a mak hle mai a tichuan a nih leh vawi khat ramvah a Salu han kah tam ber tum kha ting te lu engzah nge neih tih te pawh hriat a va chak awm ve. Ni khata kah tam ber hi a hming chu sawi lo la luli hi ka kap a. Aw chu lo chu nge lu hnih lu thum ang kha. Chuanin ram chhuak an ni pathum kan nia. A vaia ka kah kha zan hnih kan riak a sathan nen paruk a nih chu. Ram chhuah vawi khat ah Kap tam hle mahsela mai. ka kah a kha sa vek sa tak ni lo maw zawng ngau mah hi kha kha a ni mai. Nia kan buk nghak pa khanin thingfawm a ning bawk nen a chan ning lutuk kha kan kah hi a hlau lutuk kha. Kah belh leh kha. Aw kah lo hram tur khan a lo tawng niah niah mai a vak tawh lo mai ro tia a lu pawh chu. Ka sem nghe nghe a. Ee, rih lutuk kha hlau a ni maw? Aw, a, a chan kha ning tawh lutuk ni ber, a pum kha lo nuam vak lo ve nen. Ee, thenkhat in kan duh a tawrh theih tawp an chhuah laiin i hnung zui chu nuam dawn hle mai a chu. Chuan chumi lo pawh chu kan riah khan keilo khanin Ka nau hian a kap bawk a chuanin tah chuan pahnih ka kap a saw sawm bawk a sawn sawm bawk an tih sawn vak tawh lo mai rawh u tawk tawh lutuk a tia ka a tawng chhuak a a tih hnuah chuan kan kap lo reng a kan vak lo kan vak vak ta lo a maw kha kha a ti leh bawk thian deuh khan an ngei deuh. Tichuan a nih leh hei Cherhlun khaw ram hian hawi lah. Enge tlang sang kham tha pui pui sathar awm duhna hmel tak tak hi ni mai a enge hengah te hian sathar hi an awm thin a mi kap thin em? Umm sathar hi a awmna ram khi pukpui ram mah khian an tam a hei saikah hnarah te pawh an awm tho kham hangah hian mahse pukpui saw kan vahna ber a nia lang te kan kal a. Ah kham ka han kal khi ah thenkhat chu an kal ngam lo tah chuan kan kal a ka vei khat sat ka kah pakhat phei chu khamah ka tla a kan nupui ka hrilh pawn ka hre lo. E a sang a mi tlak na. Ah rilru chu nei lo la natna tham a ni ka kah ka sathar kah kha a kal zel sia ka kap nawn duh lo a man ka tum kha ka kal kha ka tling a khamah ka tla a mahse rilru ka nei a. Ka ke lamah hian ka tla hrim hrim a, ka lu zawng chuan ka tla lawng tih kha ka nei avang khan ka ke zawng hian ka tla a, ka bawk thla a sathar bulah chuan chu chu ka thun rawk rawk a silai mu kha hmun leh hmunah ka kap a, kap hlum ta a. Chu lo pawh chu sathar ka kah kha Hla vak lo ah lang nalh la ka kah kha ka han kap kha a tlu rawk a a lu thing nar nar a chuan thi chiang mang ate ka va kal a ka hmu ta map lo a awmna ah khan a ngaihna ka hre lo a tlanna lam ka hre bawk si lo a a zuan thar na tur vel a ka han en a ka hmu bawk si lo a a eng chu nge niang aw sathar ngei chu nia ka ti a chu chu. Ka chan hnem bawk a. Mak hle mai, sathar mak deuh i kap tihna ni maw tah chuan? Umm, chuan Khampuiah khianin hei saza hi pakhat chu a ki hei ka pa te Rosang leh kan kal ah chuan a ki hi ti zawnga to hi. Hetia chung zawnga a hnung lama to loin hma lam hawiin. Pakhat a to a, pakhat ti zawng hian a to a. Hma lama to phei tihna ni maw? Aw ka kap a. Chuan. Khimi hniak khat kawn hnuaiah khianin a chal rang phuk khi ka kap bawk a tah chuan biak chung nung a nghe nghe in a sachek no sarih ka inang a tih tum a nia puk chhungah kan chan a ka kap thlu chiah kha ka tlan phei a a ke ah ka man a. A zuan thlak chuan thlang tawkah kham ram a ni sia, a tla thla dawn sia ka dawm ta tlat mai a, a thi zawk ta tih ah ka thlah a puk chhuang khanin pahnih an dawm a pakhatin a chan a an ling tawk viau. Chak a ngai dawn hle mai a, i vanglai chu ni chak hle tihna a ni maw? A ka vanglai hi pate ti lo hian e mualah pawh hianin incheiah pawh pahnihna te ka la a. A ropui hle mai. Tiang chuan ka nia chu biaka hian kan ei hnem dawn mang e a tia chuan kan han haw na ah an han la kan han chhum te kha exer an han la a ei tam loh hlau khan ding an han sang mar vel a an kil tha leh ti vel khan a nia. I thiante ho chu I hlimpui hle maw chutiang a, ei tam loh hlau a, sawi dawn a exer han lak vel a chu tawh. A vang deuh ania tiang hi. Nia. Ani leh sathar chu engzah ngei ka i chhinchhiah danah. Sawmli vel ka kap a ni. Kap tam hle mai. Ani mi chan mi sawi hi ka lo hre zauh zauh a, kham an awm ta sathar hi Eng nge an chet latna kham a nia, a hnuai lamah han zuang thla ta sela, puk awm ta sela, an kawi thei an tih hi eng nge i hriat dan? A kawi hi chu ka la hmu miah lo va, an kawi theih hi an tih avang hian kawi thei tura kan dah a, mahse an kawi hi chu ka la hmu lo. Vawikhat kan dang chep a, a zuang thla pawh kha kawi thei se kawi tur a nia hetah. Puk a awm tho a. Aw a hnuaiah hmun nuam a awm a, khi atang a zuang thla a tlang daih, thlang daih a tla. Chuti chu an sawi khawl thu thang leh arpan chu an tih ang deuh chu va lo nih mai hmel ve nang bak a hre chiang an awm lo vang a chu tak ngei hian mahse an kal theih na erawh hi chu a awi awm loh deuh khi pukpui kham khi khaw chhunga kan hmuh kham rang lai khian a lai hawl a awm a a hnuai atang ka pel a ka han pel kha a chho theih ka ring lo lutuk kha ka chho ta zel a an duh tawk ang ka kap ang ka ti. Tihian a chho auh auh ti hian a chhuak chho daih khampui rang khian an mak ve chu. Kham chu an thei hle ni maw? Kham lawn vel chu. Tiang chuanin hrui nena luh ngai hi chu vawi hnih ka kap tawh a. Tihian ka kap kha tihian a tlan a mihring ke chu a ling ang a tih ah hian tihian a tlan phei a ta pukah khan a thi sia hrui kan chhat a hruiin kan dawm a tihian kan kal phei a tihian. Kan va la chhuak a, a nghawngah kan hling a, hring kan hnuk chhuak leh a, chuan kan hnih chhuahna kha kan phelh leh a, kan phelh hnuah thiante kha tiang kan zu vawn tir chuan kan pawt chhuak leh a, tiang chuan vawi hnih awm tawh a, vawi khat chu aw vawi khat chu rema rem leh tluangtea hi kham an lo ngam ve riau a, tluangte a ngai lo a, a ti a mahse rawng sei deuh hi kan la a chuan. Chu chu dawm ru te an dawm a, a puk chhung mai chuan chu thlungah kan hnuk chhuak a chhak tawk ah chuan kan la a, kan lak zawh a kan thak thla leh a anmahni chu kan pawt chhuak leh a. A va hau tak ve aw sathar kah chu ti mai mai lo ni lo nih chu. An thih na hi e mihring kal theih loh nan an lut an plan ngam tlat a. A nih chu a ni no hruai ang chi te i hmu ve tawh hrim hrim ang sathar maw? E ka hmu tam tuk no hruai. Engin hrui duh hun bik thla te hi nei deuh em? Nei. Helai velah hian an hruai chhuak an an hruai. Hruai chhuak hi mapawng an kham kha chuan thei em em tihna a ni maw? A sen pe pawh an lim zak zak mai. An a rai lai te hi ka kap nual a. A nih chu a bengvar thlak hle mai tichuan ni hei i kut te pawha hmuh ang khan savawm khanin in inbeihna a sehchhia. Ni te pawh khan kan han hria a then a zar kha chu maw ruh te pawh khalai ah kha savawm nen an han inbeih dan a kha hriat a chak awm a bul bal deuh atanga min hrilh leh dawn a mi. Savawm kan nen kan bei kha kha savawm kha midang in an hliam aniang a kan piah kan hre chiang chuang lo a kan han haw kha a tlai ni a tla tawh ah hian ania. Kan han kal phei kha an thing ri hi savariak kaiah kan ngai a um chu savariak kai dawn nih chu kan ti a chulai chuanin a ngek ta nia ngekin hau hau pawh ti lo a ngekin ngai sanghal ngek hian ngek ruai ruai i sanghal ka ti a kan ding a chuan a lo chhuak ta a ni a lo chhuah velah khan um savawm ka ti a. Ka lo tin hmiah kap duh lawk lo va, lo kal zel a, a hma chuan kan hnuai lam deuh hlek atang a lo chhuak a, ti hian a kal chho zel a, ti zawng hian min lo pan a, chhuk tan khan a tang ta maw? Chuan hetia chho tak kha ka kap a, chu velah chuan aw tiang lo ka lo tin reng kha ka kap a, ka kap zo chiah kha lo tlan phei a ni, ka hma ding a, a ha zawng zawng hi ka hmu vek. Ka chuan ka silai kha thun hman tawh sela ka silai khan ka han vuak a vuak chhiat ka hlau leh si silai kha mahse a pai thla dur a a pai thla dur kha a tial a chho leh a ke hnih chauh hian a chho va ka chhakah bawk chuan a ding leh a chuan ka han man ta a ni a bengah hian tiang ka hum chat ve ve ka tih kha engtik lai nge ka kut hi a hmuam ka hre miah lo va a hmuam a a thinin min thing ta a ni min thing thlu a chu pawh chu. Awi pangah chuan ka tlawh leng nawlh ang tih hianin rilru ka nei reng a hlauhna rilru a awm map lo va, a awi em mai ka him pah a, ka tlawh leng hman map chu lo a tawpah kan lum kha a pe ila feet 20 vel chu ni ngei ang. A fi 20 ai pawh a thui ang a awi kha ka him pah ka tia ka tlawh leng hman si lo a kan tha then hmawk a chuan ka thianpa kha engmah thawm a nei si lo va mahse lah kan then atanga rei loh chuan min lo fin rawi a a tha khur nasa lutuk a aw hlau suh engmah hlau suh ka na lo ka ti tlat a ka kut pem kha. A t-shirt kha phelh ve reuh a kan pawt phelh kawk kawk a kan tuam a hei hemi a seh tak hi kan lo hmu si lo a thi duh si tih hian electric kha ka thlauh kha zu zawng teh ka tia zawnga a hmu mai a a thim tawh a chuan kan haw a eh kan kan bihna ah tak chuan ka thu a ka kahna chu ven rawk a la ti fo a. Kan ti pachang tlat a, a va en a kahna a mu thuai hmuh ang tih a hmu map lo ti sia a ka thelh chu ka thelh hauh lo ang ka ti a, a pum velah ka kap tih ka ring a chuan kan haw kha kham ram a ni sia kham ah khan kalna tur kha zan thim ah khan electric kan nei a chuan ka silai kha mi ah sak a. Kalna tur kha ka kawh hmuh zel a tiang tak tihian kal a tikhan i kal anga tia kawi theih dan tur kha amah zawk kha ah ka khawngaih zawk a chuan naupang bawk sia tha khur nasa lutuk a kalkawng a ka hriat te kan haw a ka zang hi a pawng nasa lutuk a kan awi pang kan tlak thlakna kham a deng a. Tiang ang vel kham lek lek ah te kan ta thla a maw? Feet 10 vel kham ang a. Aw. Savawm hian kan ta thla tlang zel a. A hnuai zawk nge ka tan a chung zawk pawh ka chiang mai lo. Ya lu zu sawh va hlauh awm ve tiraw tukum vel te. Nia tah te khan lu te kha ka sawh lo ka zang kha chu ka tlak thlak na tih ka hre reng mai a. Kham a ka tlak. Chuanin I hnung pawh chu pawng nasa viau lo maw? Aw tun thleng hian hei a zang hi dawrn ka phur thei miah lo tiang chuan a lo awm a chuanin zualko mi pun tur khan an tia ngai lo tumah pun su zingah kan tho vang a dam takin kan tho vang a chhawn ta kei a ka haw nalh dawn a ni ka tia mahse lal au khi. A lo hlau bik vak lo a ni ang zing khaw var lovah khan eng chu lo hawn ang a ruk khan an lo haw daih a mi hruh bun tur khan a hnuah chuan kan zawt a tlawng lo pa hi khawnge au a kha a ti haw daih tawh aw puimah ka haw thei reng alawm ka ti a an lo thleng zut zut a zahthlak zawk vang a aw ka ti a chuanin. An zawn haw ta che mai ti chuan. Aw min zawn haw zawn ka ngai lo ka ti chung khan zawn loh theih loh khan ka. Tichuan a tha te pawh kha seh chhe lo maw? Aw hei hei te hi a seh bung hlauh a. Eh a tha te kha seh chak tih na ni maw? A tha pawr hi damdawiin ah hlep bul mai ru ka tia ka leh tir a. An thui te kha helam te kak ka duai a. Hma lampang kha. Aw a thui te kha nurse tunge pakhat kha thui ngam mang lo kha tha khur deuh kha. A tha khur nasa lutuk a hlau kha. Kan edit leh thei tho a maw kha chu pawi lo a. Aw ding i ni aw. Chuan VCP nupui in a thui ngam lo a chuan. Enge ni a tha va man ve tihna a ni maw? Aw aw a pem vel kha. A pem nasa dawn si a. Hlau suh na a na miah lo ka tlat a. Chuan tikhanin Aizawlah kan kal a, chumi kan kal tumah chuanin Valephai 12 ah kan la awm a, fur lai tak hi nia. Aizawl kha dar khat a mi kan then kha. Ka reng zah ngei awm damdawiin ah chuan. Chawlhkar hnih vel ka awm a, chu pawh chu doctor kar hnih chu kan awm zan doctor kha a chhuah ka dil a, a nuih za deuh a. Ka pu chhuak tawh mai ang ka ti a, kan dil tlat ah chuan min chhuah tir a. Chu lai chu kan hriat chak leh deuh mai pakhat a chu damdawiin a kap tu ber kha i awm ta daih si a chumi hlan chuan i thian ten i savawm ka chuan lo chhui lem tih lai a kha. Aw chu ka nau rem chhunga ho chuan an chhui mahse zang han ruah sur tam sia maw min seh zawh zo pawh kha a ruah sur ngat ngat a chuan a tukah an zu chhui a hmun khatah hian thui fe lumna an hmu a khami hnuah khan a kal leh sia chu chu a hnuah kha tam sia hnuhlui kha ih chhui ngaihna kan hre lo an tia beidawng khan an lo haw a ih a a na chu na a ni han ti ve maw tiang chuan nia. Heti i ngaih ruat danah khan sum engzah vel nge len zawng ang kha ni a i rin? Sum nga vel turah ka dah ringawt mahse kei a sang tlat mai a. A sang riau mai a. Chutiang a nih chuan a lian hle dawn tihna a ni maw? Sum vel a niang a. Fit engzah nge ni i san zawng? Fit nga leh chanve vel kan niang chu. Chung leh chutiang chen tur chu. A sang tlat. Savawm lian tak a nih chu, i van nei zawk a nih chu a tawh. Aw a ka van nei ah kan ngai. Aw a seh che khan a kai va zen khan enge a hmuam rei che em? Hmuam rei lo. Vak lo min thing thlu a ka tluk hnuah khan chuanin a reiin ka hria. A thlah ve mai tihna. Aw min thlah mai niin ka hria. Kawng lehlamah chuan a hmun kha aw ni ta lo se la, hmun zawl ni ta se khai khan a sehna ang che a. Min seh nasa hle ang. Chu pawh chuanin ka pem thluah a helai ka kawr te hi helai ka laiah te hian a hem thlir a heng lai vel a ham nei tam tuk. In inhnim hlai hle mai a savawm nen chuan a thaw te kha rim chhe viau lo maw? A thaw kha rim chhe leh chhe lo pawh ka hre lo. Mahse ka van nei aniang ka ti tun thleng hian savawm hlauhna chuan ka la hre lo ka at vang te pawh aniang. Chumi hnuah hianin Uihliah hian nufa thum Ka bei leh a, chumi ka bei pawh chu min seh hnu daih hi nia. Ka hlau chuang miah lo a, an nufa khanin pakhat ka that lo a, pahnih ka that a, ih thingkung an awm kha ka chan tlat avangin. Chu pawh chu ah pakhat kha chuan min seh leh tep a nia, ka kap thla kha lo thi lo va, mi lo pan a. Hmai silai maw a kan chhawp tlat sia leiah khan hum bakah khan ka thun rawk a chuan an lo pan kha ka kap a thal leh tawp a ropui te leh tunge Lalsanga hi ka puak tir a an pahnihin inkukim tawk a pawr u ka tia an zo tawk khawp mai. I huaisen hle mai a savawm hlauhna han neih miah lo mai chu a ni le. Kha mi kah hlim lo mi kah hlim han beih te pawh kha in nei tho ni te pawn kan lo hre deuh a Aw ang chu min han hrilh leh dawn a mi. Thiante kah hliam kan um kha ah chhak deuh kan thawm a hre phawt kha a rum ta a ni mahsela silai kan ken theuh avang khan naupang ho kha chuan an hlau deuh chu a niang hnung lam an chuh deuh a kei kha min ring deuh ve ber a niang chu. Hma ka hruai lo haru hlau su. Silai kan king theuh a, a chen hma chuan kan che hman hrim hrim ang ka tia. Chuan kan kal a kan helh ta a, a awmna lai kha pik em em hi nia. Chulai chuan a lut tlat sia, a thlangah kha chuan a thelh dawn tih ka hria a, thlang lamah te hian ka zu kal hual ang chu ka ti an phal si lo a, umm haru ka ti ka hruai ta ka ti an kan kal a, thing a lo tlu a chumi buk hnuaiah chuan a lo tang a, kha kha. A lo tang kha a rum chho chho mai a kan ding hle mai a silai cheng kha kan hum thap hriat a ni nakilai chuan kan kal phei ka rah nghing ah khan mi lo thlek a ka hmu ta a chu tak chu ka kap dawn a in ring ru ka tia kan ring thap. A, ka han kap a, kan nau siam hlei phei chu silai kha lo per har aniang, a kap a kap hlawh chham thak a, a hmet puak zo lo va. A tha khur pa va nih mai hmel ve. Ka hre lo le kha kha. Silai an hmet puak zo lo va chu maw. Puak zo lo a tia. A van hian ka van nei ve kan tia, ka ram vah hian ram chhuah a hi kan ngah ve a, kan ram chhuah ho hianin a kap pawl ka ni deuh tlangpui a mi hian ring ve a, pasal tha ho rual kan zuiah pawh tuk khatah sanghal sum ruk leh sumli ka kap a chuan sathar tlaiah ka kap bawk a. Chu pawh chu pakhat mah kha kei chu rit in min ah tir phal bik lo va, ka thiante pasal tha inti ve ho khan a u hminga ram vahna lam hi chhinchhiah lan mai kei neu chu engmah ka nih loh hian ti ve nge nge a tiang hian ka van nei thei riau a, khi ka nau rema te pawh khi Kan han kal tlan pawhin u na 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 chu min hma khalh ngai lo ka, a kah hmain ka kap tlangpui deuh a, a kah te chu a nei tho a, ka fapa Nunsanga te nen kan ram chhuak, ka fapa Nunsanga hianin nghalpui sum a kha kan fiamthu khan lungkawlh sum ruk lungkawlh sum sarih tih vel kan ching a, nghalpui lian deuh mai hi kap a. Sum ruk chu a ni ngei mai a, kap a keng saza nih ka tah khan aw saza ka kap saza kap a kan pa faiin a thenin saza san duh lo a sanghal duh pawl kha an awm a tiang khan kan chhum a a pawlh te hian kei hi sanghal te ka ei lo a savawm te ka ei si lo a. Ka ka kah a kap tu hianin an tui nei mang lo te ka awm zauh zauh a nia mahse ka thian ho ka nau te ho hian mi an ngaihtuah a a dap hian an dap buai hrim rem a hrui zik tiang reng ho hian dap a tiang chuan ka ei a tiang chuanin ka ram chhuak hi ka van nei thei ve tlat a nia. Engzah te ngei lo ka tawh mi han hrilh leh dawn a mi? E, saza hi thum nga vel bawr a nia. Saza hi ka kap tam a, chuanin hei vana nen Rosang nen bawk kan kal tumah chuan saza te an ka chhui phei a, mahse a piah kha bun a nia tah chuan a bawk dawn tih ka hre si a, ka chhui chuan ka chhui anga ka phawk anga ka hman ang tih ka hlau a. Ka kal hual a tian hetah ka leh khalh a, hei ka ka fapa vana te hi lo lo chhui phei ru tah hian lo chhui phei ula ka lo chang ka ti a lo ka lo chang a, a lo kal phei ta a ni ka kap a ka han kap kha ah tiang a ham chhung zawng ka kap a mi lo tum mi lo ka lamah a lo tlan a mi tum thelh a. Ka tuan rang ve em e, kawr lehlamah ka zuang kai a, mi tum thelh chiah kha phei kha an hram nasa zia hram nasa zia chu sakei rawl tih ang hian savawm rawl ang hian a en hram tak tak a hei vana te ho hian sapui nen khan bei mawn chiah an lo tlan phei chuan silai mu ho a mupui kha ka thun leh rawk rawk kha a nghawngah te khan kah leh a. Tlu ta hlauh a, a hram kha ka zir thiam lo, a awn a ni ber ang chu, sakei hram hi ang khawp mai, hram nasa lutuk. An lo kawl ve hle mai, tum ngam che tihna ni maw saza chuan. Chu hetah ngirtlua ka kah hi Lalmuchhuana pawn a chan a, chumi ka kah pawh chuanin ka silai mu kha silai kha a phir ka keng tlat a, a phir ka keng ka kap kha, ka va um phei kha. Ka la mi hmuh velah khan mi lo um eh mi lo pan hmiah a ni mi sik tum khan mahse la ka silai kha tawlh sela mi pir pawh ka ring mahse a tawlh lo a ka irah takin ka kap a chuan vava khan tling thlai la kawrah khanin chan dawn ila ka lo hal tunah khan pa thum vel khan kan chan dawn a ka duh lo a ti lum hlek siu ka ti heng ho lo chhuak hi kan nghak tlat a thlangah khan. Pali vel lo hal khan awm sia, khang tel lo a channa hawn rit deuh hawn ai khan chuanin an tel tur ni ka ti tlat a kan nghak a. Kan chan ho ta a. Umm. Sakap thei viau a ti loh khanin ei duh loh kha in ei thlawh sia va hram duh awm ve. A, ka mak ve tlat. Hriam pawi ka ti lem lo. Seven day kan awm vang hianin vekhat OC ho nena kan ram vah tumah khanin saza mi bawk ka kap a, tah chuanin zirtawpah kan haw hman si lo a. Kan chawlhni ah hawn kha ka duh si lo a, haw vek ru keimah ka riak dawn ka ti ka riak a, rem electric tah khanin ka electric kha bal a chat a nuam e, rem electric min riah a a chaw ling let ngawt vekin a lo thun a, hre tawh si lo a, zanah kan chhun thin a a sa thawm kha chhun thei map si lo meichher in kah ka tum a meichher eng ah. Kah theih si loh tiang te chuan ka awm a, khilai zawng ngawh khianin keimahin ka riak tam a thing zai hei kan thing te hi keimahin ka chhek a ka riak a zanah hian kar hnih te keimahin ka riak a hlauh nasa ang ka hre miah lo a ngawpui chhet lutuk ah dar sawm thleng ka va thu ka haw a ka mu a rei lo ah dar thum velah ka phei leh kah tumin. Chuan ka hmu lem hle lo sazuk kah tum lutuk kha chuan vawikhat ka chang chu sazuk kah tum lutuk kha sanghal rual ka hnuai an lo kal a an mak zia chu ka hmu pha lo reng a sazu thawm ang hian ka hre seng seng a ti a ka awmna sang sia ka awmna sang loh chuanin sazuk lam tual kha hmu phak si lo va a hniam atang chuan sazuk lam tual lam. Awm kha kah ka tum sia. Sanghal kha a hnuai an lo kal ta lo awm leh rual kha a thim deuh chhal tawh la thim chiang lo ah hian ka zu thlir thin kum thei chu ka chhuk dawn chuan ka phawk dawn si a thlangah hian a fai hun hi awm a bu a awm a a bu tual a an tei zauh zauh te ka hmu a khu khu lai mi khu ka hap ringawt dawn a ni ka kap a. Fuh lo a nia, an tlan vek che a ho khan a hnu chhui theih tawh si lo a, tiang te chuan ka awm a, zawngawk hi ka hlau miah lo a, a at huai aniang che hlauh chuan ka ri tlat. Huaisen hle mai tichuan a nih leh sazuk lam tual han tih kha a lam lai vawi khat tal i hmu tawh em? Hmu lo a, mahse. Engtin nge an sawi dan deuh? An lam dawn hianin an ke hi te an per tur tur a, an mei an ti khawh a, chuan an tlan vut vut a, chuan an tlan tawp a, an lo let leh vut a, an lam tual ah bawk khan an tum turh tur a, chutiang chuan an awm an ti a. An tum bel hlet thin tih a fai hun mai. A nih chu. Lei ram palai lengah hian maw an lam tual hi an ti mai zel a, lam turah chuan kan dah ve thuai mai, chutiang chuan an sawi dan a nia. A lo nih chu. A ngaihnawm hle mai tichuan i chanchin kan lo hriat danin Keipui pahnih pawh khan an hual bet hle tawh ni te pawh khan an sawi che a, khalaiah kha inhrilh te a rem em? Aaa, min hual ngei aniang. Hei Hriatthangpa nen hian khua atang hian ka ramvai kan kal a thei tih zawlah khian an hram nasa sia sakei kha. Ka thianpa kha he lamah kal a, sakei hramna lamah khan ka kalna tur lam a nia. Mahse ka hlau chuang miah lo an hram vang khan. Chuan kawng kha ka zawh a kawngah khanin tikhan an hram hulh hulh kha an tawp deuh tihian ka kal char char kha pakhat nen khan kan hmu kha zuang zawk a silaiin ka tin nghal a a zu tumna kha hnim karah ania ka hmu thei lo va ka kal leh hmiah a piah khan pakhat a la awm sia kha kha a hram tawh si lo a reh tlat si mahni ka kal lui tho a. A chunga sathar hram hram mai a khek a khek mai kha kha an hram kha hriat avangin chuan ka kal phei zel kha kawnga ka kal kha kawng atanga pa sawi hlam ang velah hian a lo awm a ni kha kha kal laklawh lai khanin ding rawh tih ang chiah hian ka ding chawt mai a ka hlauh vang pawh ni miah lo khan kha kha. Kan hawi a, silai kha hen la kang kha, sakei kha ka chhakah khan a lo awm lo nia, kal zal zal mai a, chumi a kal chiah chu engtin nge zawng leh zawng leh sathar leh saza ho khan a kal khan hmuh theih aw ka ti, an hram nasa lutuk a, umm an. An khek a then zawng khan hram a. An chhoh sakei chhohna khan chhoh ka ngai sia khami sa awmna lam pel tur khan chuan sakei kha chho ve tho a ka chho tho a ka intawm tawh lem lo va chuan chumi tum chuanin tah khan sa thar nuam vek a kah ni hriat tham pa nen khan chu chu ka thil tawn ani chuan sakei hi ah forest ho chuan. Min haw mai thei a. A tun hma thil kha chu pui lo si rawh. Ka kap a. Mahse hnu kan chhui dawn kha kham chhar deuh a kal tlat sia. Chuvang chuan kham chhar deuh a ka kal chuan sakei chu a rul chuk hian a kal a. A chungah a chuang a chuan mi zuan zawng hian a awm zel an tih kha ka hre ve sia. A chhui loh hi a him zawk ang. Ka ti chhui lohin ka bansan a. Chu pawh chu Khawngleh chuan kap ila a thih nghal chu ka ring a, khawngleh in ka kap si lo a, siam chawp hian ka kah a, a tla tawp mai a thingkungah thingtuk luang awm kha, mahse ka chhui ngam ta lo va. Nge keipui pa ngai nge hmuh danah keite. Keite sum thum vel tur hi a ni, a lo chhuar bi lo en khiau kha ka hmu thut kha ka zawng. Awm tura ka ngaih avangin siam chawp ka thun mawle. Chuan khi Khampui tlang khianin thawk khat chu sathawm a ni sia ka ti ka chhui ta ka um zel a, sakei a ni tih chu ka ti chuang lo va mahse ka ding a ka din veleh a ding zel a chuan ka um a ka chhui khanin a kal zel a chu chu ka kap thei ta miah lo mahse la sakei chu ka ti dawt lo mahse sakei nih ka ring ta a ni a hnuah khan he sa hi a fing em em a tih dan hi ka din leh a ding a ka kal leh a kal a ka ti thingkung ah hniam deuh hian ka lawn a ka hmu thei bawk si lo ka ka let san bawk a chu pawh chu sakei. Lo chu ka tiang khan nachang an hriat kha ka ring tlat lo a. A ni a, sakei lampang ni lo a, ramhuai thawm hriat ang te pawh hi i lo tawng ve tawh lo maw? I vak nasa si a. Ka ramhuai tawn chu tumtu a hmana kan nei a, naupang tawng chiah ang ka hriat kha ni mai a, a hnuah kelpui nau vei Rak ang hian a be ti tih hian an hram nasa lutuk a. Hnaih vak lo kan la inhlat deuh vah loh vek a nia maw a lehlam kha kan lo a nia. I thinlungah ram mi an ni tih hei pawm nghal deuh mai. Aw a hnuah chuan ka pawm a muanawm nu nghe nghe a sakhi no nei tur a nia. Va man tur a lawm te mi ti nghe nghe a muanawm nu khi sawi mai a la hre reng ang chu. Savawm kha i thinlung a hlau ta miah lo a, ram mi ni tih thinlung ina an pawm deuh chinah chuan enge savawm hi hlauh loh tho ang khan i thinlunga deh danah kha enge i hlau chuang miah lo ve. Hlau chuang miah lo. Chu chu nia ka at huai aniang te kha ka inti nghe nghe a, keimah hian hei ka nu hi ka riah san zing a, khawlhring pukah khianin ka riak tam a. Zanin chu ka hlau mang a ti vei khat mah ka nei lo hrim hrim a, ih ka van nei a niang. Hlauh hi hlauh nachang ka hre lo hi ka at vang te pawh ania. Savawm pawh hi tun thleng hianin min seh hnuah pawhin kan bei hnuah pawn hlauhna rilru hi ka la pu lo hrim hrim. Hui sen em a ni chu. Tichuan ni pa chu an tawpna lam han hnaih dawn in a sawi tur tam tak ila nei nga nghakuai khai specialist i ni hian ka lo hre bawk a khalai kha min han hrilh leh dawn a mi. Nghakuai nghakuai khai te hi nia khai tun hma chuan ka hrat a kan eizawnna te nia hei Pu Romawia leh Raju pawh chuanin Ngakawi khai a ka awh la turin thain an hlawh a, ka khai hmain Rema pawh sawn a hlawh a, ka pu pawhin a hlawh maw? Chuan an hlawh a, ka zu khai a, a bat tlat avang khanin Malsawm te ka lo aniang a tia ih Pathian hian ah ka ba hi a hria aniang te ka tia ah ka hawn teuh mai vei khat phei chu Rema sawnin min bat a nghakuai khai hun a rul a tia kan nu nghe nghe hian a lo zuar lawk leh nghal a ah ka hlawhchham aniang te ka haw hma lutuk a mi lo hmu ka haw hi. I hlawhchham ni maw? A tia a fate hnenah. I pa saw hlawh chham ni sela haw hma lutuk a tia. Ka helai ka han thleng ipte an khai chu rit chiah ka sangha bawm khat tlat si dar khatah khan ka haw reng a. Ka sangha bawm khat tharah li khatah pariat ka awk a kut a ngun tang chu in theh tawh hi ngharah ngat. Nghavawk lampang hi ka khai ka awk ve peih lo ka tia nghaler te tiang ho hi maw tiang chuan ka hawn a. Aaa vei khat hei tia vei khat phiah hianin vei hnih hi tiang chen ang hi vei khatah a rualin ka awh theih chu ai khau ngat pangchai ka duh lo pangchai te chu a nal tlat a maw a tenawm tlat a khau ngat hi ka hmang a. Part one atan chuan duh leh duh tawk phawt ila part two kan chhunzawm leh thuai ang a tiraw i hun chep tak kar inkawmna hun tha tak mai min siam sak a ka lawm lutuk e aw. Kan chhunzawm zel dawn nia.